Pikhiang lui ruama Pikhiang lui in Channa hi Bangladesh Bomram le Barmaram in Rina Chai Khiang Tlang Dung Chualama ani ti kan hretoa helai ram Pikhiang lui nar hi chura rual ngo pui ania then ra kum chuan sangal le ram ar wahrit le letla chi sawan tam thin le ani helai ngo a hian Bangladesh Bomram le Barmaram ke an kalpona kong hlun tak a oma Pikhiang lui ke kalna kong puin akana lui na le among lam ram bial sau taka chuan then thing chi khat atam hle a heng then kung te hi an sang te chiam lo na in anu pat mel hle a fawang lai chuan abul koronga khoidang bu mun tam taka mu tur a om thin heng khoidang te hi an kol lai chuan mi se mai an chin thina wangin ladeu hleka hel angaya kong bulami phei chu a hel na kong an sar san pa hial thin kumsa khaza kwa somsari pani kumin salopui kharbari hovin helai hmuna hian kan kala khoidang lun tak then bul koronga om thin chu kong bul mai ani a chuta tanga kem khat po tinglawa chuan khothar dongeni pa hovin in som panga velek an tin thara chu kho kong tlang dung sir maya chuan chu khoidang bu chu a oma an kol e ma wangin athanga chuan a helna tur kong hran an siam nge nge chumi tuma kan kal chuan chu khoidang lun le kol tak mai chu ngalpuin alo runa hladew tangin kan thlir reng mai munom takani avel lam ni bial vela chuan khoidang pui ngalpuin an se hlum chuleya an thi phung hlom maya ngalpui ho po chu tamtok tak an thi to bok ngalpui ho chuan khoidang bu thing koronga om chu walu chhuwa tumin an va thlok thina khoidang ho pahni pathum vel lain an lo bor ron thina pia deuh taka tang po in khoi chi ni thlok thum vung chu a hriat thayani khoidang pakhat po in ngalpui chu azu fu chuan an thi ve thawa an ti fu lo vai chuan ngalpui chuan thlok pa in aloman beta an ngonga le an tak sarim lai la ya alo se fu chuan a se bung muk mai zel bok khoidang pali velin an beiron chuan ngalpui pakhat chau chuan a hlau ve thawa an thlok let le a tu te an let le vele a let vele ngal maya chuti reng chuan nihni vel anin beya indo puyan puang ani ber mai ani thumnia kan vakal le chuan khoidang chuan an khopui chu an lo hum him zo tangang lo ni turani apui thlop mu tur pakhat ma anom to lova avel lamli bial vela chuan na thel tla chung vela chuan an thirem rum maya ngalpui po an thi ve treu tho chuminia kan kal chuan khoidang no te chu ngalpui chuan an bulam panin an thiar chuak zut to mai anu kar khat nuwa khoidang run tu ngalpui bu chu keinin kan jong chuaka kan run vele chhong ta ani an tak wang lai lo pel deuh to a athlar tamang hu in anawa tam lo hle chuti chung chuan ser som pakhat chu alani tho ani tin he ngalpui bu kan hmu theina chan hi chu Pikhiang khuano pang ho dai wakin uipali an hruaya ngalpui chuan pahni alo se hlum saka pahni dang chu andam chuk le thei hrama khoi hal se na chu hairua lovin a se na lai chu ko zungpui mor buk vel hian a hmula tlakol ron zel ni uithi velo te hi a patuai pakhat le a puitling pakhat an ni a puitling zok hi ngalpui chuan mun thuma se a ano pang zok a patuai chu mun hnia a se ve thung khoi no sa chu ai du tan chuan tuitak chome thatak ani a ngalpui no sa phei chu atuin eiman naom le zual ani apui se po khoi dang se ai chuan an le zual bok tin Pikhiang lui kongpuina ka na tanga lui na lama hian fawang tran tir te ya akama thian pali pulal pianga pudeng ji kale pusiama te nen kan riak to a chak ai tam maya li chuata hian na thel tla om cheu ang main zana chuan an dum tur mai
aluya chuan lunga wang hle a chung chak ai ho chuan lui kam tuaka chuan kwa nei nek nuka son tung lei thatak chu an tan ko hreuhna rem chang tak ani wang ani ta ve ang chuti taka an tamna chan chu nima sela ei tur lama anin tram chu ani ta ve ang an mani chu an thau lo hle chakai sa du mi tak tan po ei mana omte chiam lem lo ani an lena an bop puite alen thatte reng nen han choi po in ar op choi an soyang deuh ani a an zang duai mai ani pikhiang kan nuwa chuan chhozong in tlang dung pakhat kongpui chuan alon chuak chho le a aliam lampang kong chak lam hoi chu kham alo ni le a chu tlang dung chu sai tuang hlun chimle par hoi zonga an kongpui hlun tak alo ni le a chuta tanga mar lam hoi chuan bom tlang va pakhat sun kwala nen thui tak kan kal to a kongpuin chu tlang dunga tan liamna tanga mar lam meli vela la liam chhuwa lama chuan siro pui deuh mai a awma a hnara chuan luite mo korruam emo po a awm lo tlang pui lian tlang dunga tanga fing thum awm vel mual oi tlana chu si chu alo awm ve top mai a si tuala chuan chir diak le tuitling hran pa po a awm lo si tual zo thatak fit som pariat vel bial charwa ro mai hi ani a alai vel tak fit ni adai meter vel chu si tui al lo chhuala chu ni in aron sobul bul mai mol fit som vela sei hol po in among kan la hol thleng phak lo a tuiron sobul bul chu nuailama tanga borok al thein aron pam chho ni ngei turani achung zona laitare mo noaline mo wa hal taila chu al vak thein karing thalai ni wangin ramti kan pha vak na ani kan hlawa kan hal ta lem lo mai po a vela chuan thinglian tham maum lova a minga ngo ni ve ngo cha lem lo tak ni in ram trau deuh lam a pol zo nim hiam te te hring dung pil vel zet lek lek thing hnuaya chuan a awma thui tak hmu theilo ma se ram sakong tum atama wangin kalanuam hle tin he si hi a si tual chu apon lam ain a hniam zoka chu si chuan a si tuala lu na kong ka tam tak anaya ka hre dan chuan pakua vel lai ni in ka hria hei hi chu ka chiangam ta chia lo engpo ni se a si tual apon lam aya a hniam zok na chante si tui al lu na kong ka tam da na tang te hian he si hi ram sa chi sang sang ten kum tam taka tanga an no tan to thin le ram sa ten an du em ani ti chu hai rual lovin atilanga sum kol anena kan kalve tumpo hian ram sial rual helaya hian an lo oma keini chuan heng ram sial te hi chu kan saka tumani lova sak deu tangin an thom chu kan hria kan sai mal hu chui lai thome mo kan ti man deu to a zoite te a film khur taka kan pan thlak zel lain pun sang sanga thom kan hreta si kan thom hriat chu sai rual thom ani lo ti kan hret hei mai a chan chu sai rual thom ni se an bengin hlap ri thlup thlup kan hre tur hi ani a chuti lai chuan kan hma zon metar somruk vela hla chuan nim kara ramsial ngoi renga kan lam lo hoi nar kwa pahni in min lo en ho chu ka zuk muta a keinin kan hmu ve ma in sai tlong fai lai kan kal chu min lo hmu reng to mai ani chak lam ram satuma hel donila engtia zawa nge an tan dar kan hre si lo amai ro chu ram sial te hi chuan sai an ang lova si nai taka hi chuan rei tak anam du vak lovin ka hria sakei hi an hmel malian ber pakhat ani a alaka anin veng fe thei funa in se thei tok hi anei hle thina ani sakei la in si hi ram sai nan tlan thina ni ti hria in a tlove fo thin si chu wangin hanti tlane mo ai chuan reivak lo nga mai chu thazokin kan hredewa kabai se yang ngei chuan min lo hmu tu chu a thian te zinga lutin a signal ni ngei turani
kan kal lo na tur lama chuan anin sa seng thawm chu kan hrezui tamaya kan sai nu chui lai chu sai mal lian vak lo ani a han din chin na le a chaw han ban na hnu ma po om novin akal tlang char mai ni tur ani ni leng thakin kan chuya a chang le ngau thawm te chuan min tiral khelek lek thin chu kan nu chui lai min ti nu fum tu pakhat ani Mizoram ri kan hnai to viawa karina wangin tlailama chuan le zai kan rel ta zawk ani chumini chuan chorbok na om le to hau lo tur ramchin chang hriat bel ve mai lo chu lo chhuadang engma kan nei talo ni chu kan hnungai zela let lova kan chung tlanga lon chhuat chhona pikhiang lui nar kin lama tanga let chhuat le chu a hnai zokin ka ring dewa kan hnungaya chuan rom nek nukte atama mai sei tur omang si lawa nulama let le char ringot chu ka thil pe lo zo tak ani ma se ka thian pa chuan ka rotna lama kal chu a hre tlata wangin kan hnungai chia chuan kan let le tange nge a kan kal tak lo na lam hi ram sa te naw sakhi sajuk sangalte om du na thin ram ani a achak chuan ram sai le sial te po anom ve tho thin bok keni ho tlak ve ma de tanga pasal tha ho ram chuana thin pakhat ani arama nuamin ram sa anom du a mi hring tan zanria tur buk mun nuam tak tlang pawng pakhat a oma chu zanria ka chungla kal to te chuan an ria deuh ngei na thin ani amai ro chu mithi tharau lautan chuan chulai hunaria chu ati chi vak lo an soidan chuan tuikuk ho an ram chuaka an pasal thaber ram sial kolin asihluma inlam han zon hong turin a hlat ba ka chuti lai chuan kalkong mu mal alom lova chuwang chuan chulai mol pawng sira chuan a thlan tur chemin an chawa an phum tamai ni in an soi chulai hunaria chuan zan mu dre vek towa chu tuikuk pasal tha pa thla chuan ron panin aron hei ha dapa alo hnai zela an bullok aron thlen thlengin a pen ri le hei ha ri hriat tur oma buk tol bul mai aron thlen chuan a top da dai thin ani amai ro chu tuikuk pa thla chuan chulai hunariak te chu tu ma ati thai thu an soi lova chulai hunariak toy ro chuan khelovin chutiang thom chu an hrengei ngei thung si ani an tia chumini chuan zanda sari rik ma hretin do ngani pa thlo bok khothar din pikhiang khuwa chu kan lut ta ni ka thian te chu bomrama om sa ni in pikhiang dai vel chu akum lea an thlo mala na tur ram en thli thlai pa kal an ni a ram chhuat tuma kal po kan ni lo renga kalpui turamin soma wanga keipo chu kal ve satlia mai ka di tho chu khothar chu lo nei ai zong tan chuan korem chang takani lo nei turam chang thatak takatama sakai sual mi se mang aum lova sai sual aum hriat ani bok lova khodai mai luya chak ai le chengkol le ate chome ta na hanman mai tur atama sawa thingle lama chi le letla chi atam boka abak bazar lama lai ngai chi chu bungbel chi kapi le chem ani mai silfen lama an ma ni kut koin anin todel vek sia tualta kor le tualta pun fen pai chen an fenga mi pa in tualta ki kor bul le kor an ha a inom ni na tholo ni a hak tur a me pa in vai puan nem thui thom no an nei thowa chanchin thar ngai thla turin mi then katten radio man tam lo chi an neya Bangladesh atanga chanchin thar puan le zaite an ngai thla thayani Burma le India atanga thu puan le music te po chudiang tho chu ania miram khopui New York Kolkata Rangoon le Chittagong khopuya nuam sataka motor car ne na khosa ho antan chuan a om chuang lo antana poimo ber chu ei tur mule balain todel ani maya rinala mala
Isu Krista chanchin tha ringtu Christian ve tho an ni a tharau khove lama an chan vo tur te bik chuang lo apa ka an chan vo mamo an na nei le chu chan to khorela lung oi thiam ani to mai chu mi zong zong in kan mamo tlan vek ani a chulama la keini a in an pasebik chuang hek lo an thloma thataka an enkol theya kum to pa mule bal kham khopan thar chua chu sumdong lian le contractors lian ten noi tam takan hlep tuma an lomna nen khai khin don ta ila abuka zangbik chuang bok hek lawang an kho sak dana tuang tlamin mamo an nga lova mamo nga lo hi in todel na ol samber ani wangin an ni chu in todel tak an ni chung kwa po an hlim tlang em bok an kho hmuna tanga luimong lam ke em khat vel tura chuan luya peltlep za pui aoma chu peltlep a chuan lungkuang hi aom thua boka chu peltlep to pa chuan lengkir tui kho thla fitsom pasari vel sang hi aoma ma se chu tui kho thla chu a loma in kho thla ani wang le azukin kho per vak lo wangin furtera luimong lama tanga sanga lo chho chu an kai thei thawani an tia tin tuin kho thla chaka peltlep kan soi chu peltlep oi tak ani furwa surnal to hnu chuan vakal mai thei rual ani lo a chaklam peltlep to pa chuan rizau le sei pui pahni in chhordo in aoma chu mili pahni a chuan tui satel an tam hle li chuwa thing luang pir chuaka te chuan an lon khat troi thin ani mi hring an hmu ve le an zuang thapop mai thin East Pakistan atluk chiata wanga chimlam pana kan kal tumin hilai li kam vela hian puzamanan sajano te amana ladewa tangin chu thu chu soin aron awa enge soi kan hra chiang hlei theilok silo kan han hriat chian hnu chuan puzaman sajano man ani ti kan hra chiang theita pikhiang lui hnar lengkir chin chung lam hi chu abo ro ka nuamin ramrisel takni in ka hria kholum lai po in lui phai dang te angin alum ve vak lo thosi le vai mi te po atam lo khop mai tin an ranvul vok le arte po chuna chuan in bulvel ram hnoi thela chuan an tlamai maya mule sangarin an langai lo vok po sakein aron sengai bok lo an cho tura pathian ruat sak ram hnoi lama mi a an nei nang fak zo to kani avol tu tan a ha dam thlak leang ni khat chu luina lam dewa chotu her hreta ram hnuaya ka kala la dewa kala om lai chuan vahai rual thom bengcheng tak mai ka hreta a thenan shrama mauro te chu an tiri rum boka chutia rile luta chu makkati dewa wangin kapan nai ta mau tlem le thing mun thel thatak mai ani kawakal nai deuh hnu chuan nimbuk kara an hmu mai theilo turin kabiru vahai hi savamit var tak le tri tak an ni wangin ram hnoi pil ril taka po mi hring laka an ngam pawak chuang lo chu wang chuan min ron hmuang ti ka hlo awanga biru mai kani vokara chuan thlok chungin anin kwal dur mai a thlok kwal ve lem lo te po chu anom huna tangin an rol topin an lo hram ve bok vai somli ai tlem lovin chuti anga an ti chu bengcheng ve takani ka omna chu a hnei vak lo wangin engwanga chutia in kwal dur chu ni mo tia ka thliru reng lai chuan kalam hnaya an ronin kwal ve ta chutia an ri re run chan le anin kwal dur na chan chu ka hmu thei ta ni ama sabera lo thlok chuan ru sei tak aron puwa a ke tham chunga ron pu ni lovin a hmuilian pui lokber bur chuan aron puwa alan dan chuan arul put chu a uklam deuh kezung pui tiat vel tur ani athi to ni ti hriat thein a thlo pui zong po chuan a the nok mai a changin leate an tumpuya a chang chuan
sang de wa te po an thlo puya ka hmu lai chuan thingzara a fuk pui ani chutia fuk pui lai chuan adang pakhatin thlok pa in aron po thlak saka adang chuan chu an zui ve thunga chutiang reng chuan rul pakhat in chu in an lo buai hi an lo nia ka thil la hmu ngai lo le thil hmu nom ve tak ni in ka hria chu ba ka chutia an thilin chu ka hmu hnu chuan ka nui an ti za riu mai nui pui tur thian dang om ve lo ma se keima cho po in ka nui za lo chuang lo ka nui ri hok lo na a ka nui za hle a ka nui char mai ani an mi ta wa tha hle na a keima lama le thil danga hanral khelna tur an hrelo ani ang an thilin chu lama ngot an ri ruan pe ka wang ani ang min hmu der lo maya ka bul lok a lo fu te chu ka en thina an taksa le an hmui biau bo te chu tun lai tong takin a in tum tok lo lutuka an tar hmel ru mai la thuwa hayang tar an lo ti po hi adik hlo in ka hriat pha le zolani an thilin chu po chu engtin nge an ti tak zel ti po hrezui talovin ka kalsan ta dai chuta tang chuan ram thel deuh vahai tamna ram lama chuan rulan tam vak thei don lo ni ti ka ngai tu chuak ta an mi ta varin thil che hlek an pu chak ema chuti taka rulan dua pakhat lek po vahai tam takin an in chuani si chuan an tlat thin na rama an ti hlum thei ang rul chu an huwat zel dona an in chu dar vek zel mai don ti na ani chu wang chu ani ang ram thel deuh vahai tlatna thin rama chuan rul tu ha rul hong sen rul van kai le rul te deuh chi reng hmu tur awang em thin tin bom ho hi atlang puin an kuda hlei vak lova thangkam te hi an hrat lo hle mang khong le kar ti lo thang dang an kam ngai em lova chu wang chuan thang thlengam em mai vahai ho tan chuan an hlau om lem lo ani ti chuan phaizol khuwa Christmas mang turin December thla hapta hni na chuan ka thian bom ho te nen chuan ram hnuai konga phaizol kholam chu kan pan le ta ani February thatom lama chuan lipui phai rom le tlang pangmoi tak te chu thasik borok chuan alatin san fel chia lo ma sela retla chi sawa te chuan kor rom dai le nong lam chu an pan tan le to thina chi film ke zonga pan lam naya thing hna hlui leng chum te chuan nipui a thodon ti a en tira fulaya ngopui nong chur mai wangwat le thosi tam em na thin po chu ramsa ten kholum huam le chuni savol vol pumpel tura anom du na mun alo ni tan le to a chuti lai huna chuan thosi le wangwat te po anin lar to ngai bok heklo pasal tha te po heti hun lai hi chuan ram chua chak na in an khat ani bera an tan hun rem chang thatak ani thin rang hlui pasal tha an wang lai hun mang liama engma ti thei to lova om mai te po in an wang lai an chui kir le chang po in an lu ti leng tu le soinon an chak fo thin hun pakhat chu ani ve thin reng ani keini po pasal tha ni velo maila mi duang engkim kan du ve veka ele in turte zu le muam turte le sil le fen turte alova om thei big lo kan ni a van nei na kan tong vele hlak ma na ti ma chuanin kan ma mo na chuan min tur chuaka ka thian ta pu wanal siam anen chuan pi khiang lui phai lam pan chuan kan thok chuak vele taringota zan ria bu fai tur tar ni dai ak chuak chungin bom rama tangin pi khiang lui nara kan riak lut thla a lui puya tanga kho thlang lama tlang bul thut ram tha china zel kan kala chulai ram chu ama phawang lain kan pan in kan local dun to a her sera tlaw wang lai ani a ngal rual le ngal mal her se tlan an oma ngal pui sum nga le ngal mal sum sari pakhat ve chumi tum chuan ka kap nge a buk tha tak sa in kan buka chuan du thu sama tha in kan repa
kan sangal ka pa in sa chu achan ve vel chau ve ve kan repa chu po chu kan phur seng lo te mai sin hemi nuwa kan kal le po hian kan phur bang chu khoi dang lam lovin angai ngain muar mul thur khopin alo la oma sare pani ti hriat thei ram ram chu alo la ni a sazuin an lo ei then ve nil niala lai chok me a chuan hruizik kan siama zana chuan azan masaberatan tui takin kan mu ve ta ani atuk zinga chuan kan ria hmuna rongbol lovin munrem chang lai rongbol turin kan kal chuak le ta a zingkar kal kan ni boka leatla chi savale chunglam thing le ra khosa chi vahai te chu ka dwa thu mai ani ya sakhi le sajuk nu thar te chu luite kam an hnek lan theina la ya chuan mu tura om zela chu tiang sate naw ka tumakal kan ni lo boka mu po kan mu lem lo tin a ser zinga a mayan soyang deu ram satam na la ya om ve zia thin sakei nu tharero kan mu lo he tiang ram chhuwa tum hi chuan chome nei manglova hun rei tak tak kho sakhi a ol khopa kan pahni voi khat ei tur ther lo sawa si hrang hrang le sakhi chenin han ka mai tur hi chu a om fo thina ma se chu tiang chu lo kap ta ni la lo cham na mor ani mai thin sia kan ka tumber chu saya po apachal ngo tha chau ani sia in sum thei ngai takani pile puhun laya mizo pasal tha mingthang vanapa hova anram chuak po anu paten sate naw chu tu man ka lo tur min ron lek deu deu te ani ngot lo chuan an ti a ram sa la tam viau ni ang an zinga te rol pakhat chuan sakhi ya kap ta thoi maya midang chuan an hau ta loi luaya vanapa chuan nawa sakhi chuan aron lek de chem ni ati e an tia lom chutia sate naw kan phal lo na chan chu silai ri dum khan an che vela ram sadang atiral khela an ka du salian zok te an tlan bo an hlovang ni ngei turani tin sai ka thanarama phei chuan sakei hian be ha ve ngai lovin mi hring te sai ka sa kha an zar zovin an lak bak an tlan ta thina silai rik dum dum to chuan an thil ri hriat na thatak mai chuan silai rik na lai kha an ron hredik chat chat theya an ron pan ve mai thina ni hei hi adik nge ani ti hreve thokhat to in ka in hria pasal tha de ngai dan ni ve takang mo ka thu zia ka tang hian i chiar zel chuan i hreve mayang salian kap si lo le zar zo ve tham si lova thel hlo kapa silai ka rik dum dum chuan sakai tamnarama chuan an lokal nge yanga in zan ri na khoya nge in saka chu kan va ve mai si lo ve tia zot che utum ni om tak hian an ron hel mai don che wani chutiang chu itong ve ni point lo wangot chuan lo ka tral tum lem su lo om ani lem lo ti hriala an beidon huna an mani in an kalbo vel mayang chuti ni lova ilo ka hliam pal hlau chuan an dam le huna ram tui le lovin an om pal anga an mani cho tura khwarel an man thei lovanga ril trama thi bi ngot ai chuan ti in mi hring se manga an tang mai palang ti a hlau amani ti chuan luite kama tuk thuan kan king tlak nu in pi khiang lui chu kanin khochak lam kama chuan kan ron chhole tangat ngata ram sadang le sai nu mathar awak e maya atlang puin helam tlanga hi chuan thing hun ngo a in mau mun atam zoka sain an chen na sada wanga mau ar fep mun hlang za pui pui te po a om nual hloma sai tuang leilam fai bel thai em sia chung lam mau ar fep na in va phui le mup si lai te hi atama chu wang chuan phim khur taka thom nga thama sazel chunga kal anga yani chuti lo chuan ram sia le mo sakke mo sai mo te nen kanin su chorang ti te a hlo omani heng lai mun mau ar fek bun tak maya hian tir kaulal thoma ram wak le sakke anin tok thut maya ulal thoma soidan chuan anin kara mun fai tap chak tiat lek a oma chulai mun a thlen chia chuan sakai chu alo chuak ve hlol bokani ome
lo thei lo wanga in akap ta thuai maya chu sakai chu a thlang kor te ruam ro thing tam rop nok tup maya chuan ari thatarum rum mai chu sakai ka chu a thi ngei po pulal thom chuan a ring hle ani mawar fe mun bon luk mai hi mun khat chau ani lova azau pol chu bu chi trin som thum som li tu theina tur khopa zaute ani a then chu trin nga vel lek tu theina tur te ani bok sai le ram sadang ten an chen na sada wanga chuti anga lo om chu ani akara kal chu har salo ma se thui tak a hmu thei lo thunga fulai chuan ramsa te hian mun hnom che chul a in mun theng tho chutiang tlang tho veng deuh chu an du tu nai ro chuan fura re to thala in tran to wangin ramsa te po an hnu thara wangin chung lai vela chuan an thom hriat tur awang ani ti kan hre thiam ta kho khom hnuwa thing tam khoram huna kan kal tum te po min hriat chhuat tira khuat lai to wangin atu ka bik hiang lui mong lama kal zai kan rel ta atuk zim khwa lo wara ni chhuwa hlema lui phai ruam ngodur pui le ral khat tlang pang han moi zia chu tong kama soi thiam chi rual ani lo mun wal aw le ram lang thui theilai tangin khuwa kan han thira heti lai ngat hi chuan pian ter tanga pangpar moi ti la nei ngai lo le music moi ti na pian pui ve lo te po in han clear ve se zong moi an ti ve lo po in an thin zong ati urbi khau lawang le kho thlang lama chai khiang tlang dung chim le mar zong in kho phei zur mai chu chiang takin alanga ngocha tak mai dum hul le chai khiang tlang chim lama kho chak lam hoi kham rang ngokara lo lang te chu mi hringin anati chingpen lo atira tanga angai ngai annani chu aro puina le amoina tilang chiang zual tu ani ti lo rual ani love khuwa kan chuana tanga chimlam kem khat vela chuan pi khiang lui fin tu luite pakhat ta oma chumi pan chuan mualdung thing le mawin chopol ramthel thatak ka kan kal tha chu luite chu kan zukpo hnu chuan kan zo thatangat ngat mai ani kan thian dun ram chuak ve hi tu lem lova chuan kan in betam lo hle achang le pusiama kalma sa achang le kei ka kalma sa in chung dung chen ai na ya kan in zui mang lo ti thayani kamalam lui ko ya chuan arok sai le silai a ngat thalai hi ka zuk mu abul ka zuk thlen thak chuan helai pu ka hian ka vokan tlan lu ta kan voi khat ei chu atling thei mayang kan zen lukange atia kei chuan ati chi mai the sin katia ka kal tlang thak san ta zela kem khat vel ka kal thak nu chuan pi khiang lui pui chu ka zu chuak ta ka rok sai ka khata tuin tuma lungpui bul ka wa thlen lai tak chuan pi khiang lui hna lama ka omna tanga metal somsari vel turahla saril bon chu alo hming thalai ilaya sakai lo chuak lol mai min hmu lo wangin lungpui phena chuan kabiru chuta tanga minute khat po alani lovang tia chuan ka zon phei chak hret ra le lam hnim chu aron king le lai laya sakai dang pakhat alo chuak le ta lol mai alo chuak hnung zok chu kalung puin phenna chuan min phen tel to hek lo le chiang tak mai in min ron hongal thuai maya chu sakai han hmel that zia le a trial dan te le a hmui mul han in me zia te chu in me takani mai kan ran vul ni in kan hruai ni se chu kan chuang tang chu ti chuan an pahnih hmu turin in nan lo lo ila thazoka ka hriata wangin langsar mang kheng turin kalung puin phena chunga chuan ka handing chuak ve talar mai an pahnih chuan min thiron wang maya an ni po in mel chia min ti nge mel tha min ti chu ka hrelo na min hmudu ve khop mai nia min hlau mel an pulawa min ti thai tum mel po in an lang bok hekalo min bei tum ni ta se zong ka silai la chu karok sai bula ka da dai sia chutia in mel reng chu thabera ka hriat lo wangin mitsira mel reng chung si in luimong lam chu ka mai chan ve in ka hoita chu vele arwal deuh tho in an lo chuana ve chuan an zuang lut le ta ani an zuan lu na lai chu
lui kam oi deu ni kang leitol deu heu theina hmun ani a an zuang chho hing lui ti mai lo chu nim che zui aum le reng lova an zuan chona chuan an ding le ngal mai ni nge in ka hria ka thian pa pu siama chu alo thleng thave ta a ka thil mu chan chin chu ka lo soi ngala ani chuan mau bolian vak lo hian a ngawok man chu aron keng thla a ka thil soi chu angai ven lo na sa hle ani ti ka hremaya helaya hian rongi bol ngal mayang miang hei ngawok kan ei khop che che tur chu ka ron mana chome dang po izon bel lo mayang miang atia ti chuan ei rong chu kan bol zui ta a sakei lam chu kan ngai sak zui ta reng lo ani kan ram chuana hian sakei hi ka mu ve zau zau to thina ka hu hun hi zingdar sari hmalam le tlailam dar thum hnulam hi ani deuh per thin ani hemi tum hi chuan an hur hun lai ani tran to awange ni tlaidar thum ri hma dai ala ni tlat mai keni hanram chuak ve hi chu ni khata cho voi ni kan ei zia lem lova arem chan dana zirin zing cho tuk thuan hi tlailama ei changte kan nei thina hemi ni po hian kan tuk thuan chu tlaidar thum hnuwa kan ei pekani chu tin ni khata cho voi khat kan ei tumin bu fai kan he lo zok chuang lem lo voi ni ei zat kha voi khata kan chum mai ani kan choi kham hnu chuan kan in siama pi khiang ral kho thlang lama kai tur chuan chu lui tui fim tak mai chu asuara kan dai kaya rale lam sai klonga chuan kan kal chho ta ani chu minia tan chuan cho kan ei puar to wangin rongbol buai angai to lova mun rem chang kan ti la ya zan re na tur kan beng belanga kan riak to mai dona chu wang chuan riru akal khatin chumi tlai tan na chuan enga thol hle mai khothlang lam kam chu kan kal to na lam ai chuan sanu thar tamin sairwal thu thar tak tak te po mu tur alawom to a atu khwa alo war hak hel takin chumi zan chu kan muta ani zan mut huna tang chuan zan sawa hram chi hrang ngai thak tur atam hle a tin khwa ro tran to wangin leilama zan ta chi recent sente po hriat tur aum le thina heng na thel ti recent sentu te hi chu ku si saku zutam le saku le sazote an ni du hle a an mit hi si de tin han ne ni la hre thang tan chuan a hre than ve thei khop mai sajuk le sakhi te hi chu an mit rong si de da han en hian thingthlawa rong ang deuh hian a hring deuh hala sangal sazo le keite mit te hi asenin akap tam dewa saku vabak le zo hang mit chu a ain ala sen le dewa sai mit le sakei mit chu engrong nge ni ve chia hre turin si de tin kala chhun ve hau thung lo atu khwa alo wara kan zan re na tang chuan thok chuakin sai rual thu thar chu kan chui tran ta a chang chuan ngopui cha tak mai ni zungin a chhun tlang phak mang lo lui ruama te kan chuya a chang le mual ti nek nuk hruibon tam na hmuna te kan kala a mai ro chu sai tlunga kal kan ni a him min bat phak ero a om lo choma lai kan chui nuwa chuan an thom kan hre phata a mual tan zong in sai tlunga kan kala kan pia roma chuan sai rual chu an lo tla a kan rok sai chu mun bi ru le him deuh laia kan thuk ruwa kan va pan nai ta a kan riman hriat wange mo keima ni wanga ngai that lo na an nei wang ni lovin kalson an lo tum le lai alo ni a man mo takin kan tlan thla a sai tluangin korte akan lai taka chuan sai palian tak ni lem lo ho thave tak hi among lam min chonin alo dinga kanin kar chu metar somnga vel tur chungtlak zong dewa kan oma sai ho nei din na korte chuan a aya korlian zok mauton tluk li vel tura ngocha tak nuaya azuk fina hanka mai arem chang lo hle mai a chan chu langchiang hle ma se alu chuan kanom na lam a hoitlat lo wangani chaklama tanga hela azona vakal turla in amun arem bok silo ti ngaina awm miau lo wangin biru chungin kan thli reng rengot mai ani
chutia kan thireng lai chuan tlemin a in her dang lama alu chuan korte hmarlam chu a hoi chho dewa chuti lai tak chu den chenin karai ful chu ka kawa abeka chuan ka han kap ngal ta thuai ringot maya vanei thak takin kanun le ngai lovin atuta der mai adang ho han tlan cheta mai chu le hor king dut ani ber mai kan omna lama chuan lo tlan ve heklo an hlo om der si lova cycle nga chuan an in ne thanul nul maya an no te te chu an nek hlum pal mayang ti te po a hlo om theirum rumani an tlan thoma re nu chuan kan sai ka lama chuan kan zukal tha a chumini la chuan kan in pe fel vek mana a ho le lam bu kopin ser som paria chau alo ni a alung nun thaute kan era malbur chunga kan khunga sai thau hi chowa choma tan le thil kan nan thatak ani telpa ngai ai chuan a han po a hang zo zana chuan kan sai ka zarun zo ve tum an om ngei kan rina wangin nai vai lo dewa ria a thain kan hria chuta tanga melchan ve don la ya zan re na tur le ei rong bol na mun chu kan siam ta da ya ei rong kan bol zowa kan ei kham nu chuan chhun lama kan ha to bok nen muda chak om ta lia maya tin dan phunga kan nei thinangin kan silai ko te chu kan ti faya kan tuai hnum thar le te a chuti lo chuan kan mamo huna min phat san mayang ti a hlo om sia kan silai te hi kan duatin kan en kol ngun ema englai po man mai thai turin kan chu hnum hlar reng mai ani